thil ro pui tak pakhat chu kong chin zon nan an lei an hmang thei hi ani an lei kak hi akak satlia lova akak dinglam le velam hi khoilam nge zo tur an hriat na ani thil rim hrim hi hun rei tak chung boruaka acham bang ve a hetia kalbuk buk chunga lei an chhuah zau hian an chipui rim ani emo an sa chui rim emo kha an lei kak velam zokin adon tam chuan velama kal tur ti an hre theia dinglamin adon tam chuan dinglam pan tur ti an hre thiam mai zel chevel om dan hriat na environmental sensing hetia akha to ka an lei an chhuah hian an chevel boruak in thlak danglam kha boruaka chemical particles an lia khom atangin an hre theia tin boruaka ramsadang rim om liam thisen chuak rim tui hu om zat le kopui zonna rim pheromones thlengin fia takin an hre theia an hmazona thil reng chu map angin an thluaka khan alo lang zung thin ani aro pui danglam hle an mit komodo dragon te hi chhunlama chawzong chi diurnal animal an ni a chhunlama chuan an mit hi a fia thokata fit zakwa vela thil che po fia takin an hmu thei ani an mit hrim hi thil che hmuchak tura duan ani a thil che chu hmuchak viau ma se ramsadang chemang lova tlamual ang chi ero an hmuchak lo hle thung tin rong hi azat chia chu hriat thei lo ma se mihring te hmu ang rong hi chu an hu ve thei ni in mithiam te chuan an soya a sen a hring le a pawl te hi an hu fia zual ani ome zanlam ero an mit hi a fia lo hle a wa chhuak po an wak chhuak mang meu lo an chuak ani po in an mit ain an lei an hmang tangkai zawk dai ani an beng hi a chak lo hle a rithum rizoi le risin te hi an hre chak lo hle ma se poimona deuh anei ramsa le mihring te hian kan beng hi balance siam nan kan lo mang alo ni a komodo dragon po hian mun khok rok le rual rem lova an tluk khut lo nan an beng hi balance siam nan an hmang tangkai em ani an vun phuhlip kan ti bok hi man laya indomi sipai ten an hak thin thir kor ang mai kha ani a achar tha a char viawe ti lo chuan a chor le thei fu si he an vun bol hrup chunga hian ru te tak te chang tha tak a oma chu osteoderms an ti chu ru te te chu an lu atanga an mei mor thlengin